avan thai scholarship hi kan fi se lo ani zuwa kan fi se lo wa drugs kan fi se lo wa HIV AIDS po kan fi se lo ani Saint Maria School no pang phol te Saint Maria in school in pian main class 3 ban phol class 3 class 3 kai pass karing nang ni chu ke chu ka fe la ni Saint Maria class 3 ka fe ka kal non le ai zo la ka cho class 3 ko ka kal le ni ka sei du chu ma ni khuang ka sei do na ne in fa te hi chu mi kong di ka ko mu tu le khuai tu chuan pheng thi lia phoi mu lu ti pa ni chu ba chuan in mu chen khat chuan an fa te in keren mai an van ni lenga an ti chewanga a mai lo kan fa te ai lu ke ni ta na hom chuang lo kan lo tha tham ri ni chu he ku hian te ko kan ti hian ne mi mei zia la zu ru po chuan a dot le chu zu ani mai drugs ani mai ila ngei the ni drugs in ti don lo a du point do lo a bu point la bu lo ni tu na yan kan bu ha hian kan ti don lo ti kha kan mil rom tu na ni acha chu an hu thu ta nu mani ti ve ron ti an ti chin mai tu na trangin ti ve mi lo tu na ni le drugs ka ti chin don lo kan ti ruala 1 2 3 drugs ka ti chin don lo kan ti ruala 1 2 3 drugs ka ti chin don lo avan thai fruitin don chan tu kha drugs in ti chin don lo wanga lo le mei zia zu ru ho khan in ngei don wangin chu wang chuan in khoina ka lo kan chan chu mei zia len chu lo nan drugs in ti chin lo nan ani le ba chu nuam ti da ni khen to la ka lo mei zawai